Doral kara hmangaihna ziaktu Zualtea Ralte then thumna. Upa Dengliana hovin Seia ho an kalsan atang khan Zopui nen an inkarah chuan zan khat an riah hnuah zanriah ban hmanin khua chu an lut ta a. Lal in lam pan chuan Upa Dengliana leh Saitluanga chu an inzui chho ta zel a. Upa Denga chuan, Hei Saia, ka puih theihna awm chhun che chu engkim i pa bula hrilhfiah a ni a. Mahse, Saia ho te kan ṭinsan hnu hian eng thil nge thleng ang kan hre lo. Bakah kan thu-ah ngawt pawh hian i pa in Luizam lal chunga a ngaihdan tur chu i hrethiam ang chu maw? a han tih chuan Saitluanga pawh chuan a dik khawp mai. Engkim zep hauh lova hrilh chu kan bat a ni e. Ka padeng min veng thawng hauh suang che a ti ve thung a. Lalin chhung an han luh chuan Lal fapa chu a nu chuan a lo lawm thiam hle mai a. Lal Thangpuia thung chuan Lalnu Sairengpui lam hawi chuan, Khawnge kan upa te chhawl hal i han dawm ang hmiang, i bel tlum kai tha ber kha han chawi thla teh tih pah chuan kan chanchin a lawmawm lam tur a ni em? a ti zui a. Upa Denga chuan Luizam Lalpa leh a upa te nena an rorel dan zawng zawng te, thil thlen dan te chu a bul atanga a hrilhfiah hnuah kan beisei loh zawngin, Min dai khalh tumin min lo phiar ru a, hei Seia ho chu kan ram hauh chin veng turin kan rawn hnutchhiah lai lawk chu a ni a, thil awm dan tur ka ngaihtuahin tunah chuan ngaih chu a tha vak lo a ni. Tin, kan sawi tel loh theih loh chu inrem taka nupui pasala inneih tawn nge kan duh a, dawrawn nih tih thleng hian ka ngaihtuahnaah chuan a awm a han ti te te a. An lal fanu pianthiam leh hmeltha zet mai nen khuan Lalpa i fapa Saite hi an inhmelma en ve thei pawn ka ring lo va, tunah chuan khawral ṭi tak kan ni dawn ta der mai a. Feh kal tur pawh a huho a, silai keng mi engemaw zat venna hnuaia kal chu kan hma bak a ni nghal der tawh mai a. Indona pehhel zawngin nge ro kan rel anga, thing serh satin funpui kan er zawk dawn le? Heng ka thusawite avang erawh hi chuan ka zam ta erawh a ni hauh lo va, a tul a nih chuan kan pasal tha te ho pawh ka la zuam em em in ka lung pawh hi a la leng viau a ni, tiin a thusawi chu a han chhunzawm leh a. Lalpa chuan a belpui zuthlum kai tha zet mai chu. A dawnfawng chuan an zuk in han tem hluk pah chuan mitmeng danglam hauh lo hian ka bengah hian ka pasal tha te a ral bawh thawm a lo ri a. Zen khawzam kara ka pasal tha te hnehna la do cham ri pawh ka hria asin mawle. Kan pasal tha Seia ho te chanchin Ngaichang turin leh thil kalphung ngaichanga zuk thlak turin naktukah tlangval tirh liam nghal ni sela, zanin chu kan upa ho zawng zawng rorel turin lo kal khawm rawh se. Tlangau pawh tunah lo kal nghal sela, Saitluang nang tu emaw tirh tur han zawng teh tiin thu a pe nghal a. Saitluanga te thu hla kha chu zep rih a tha ang. Kha chu kan chhungkaw bil ngaihtuah turah ka ngai a ni. A han ti thum tham chhal mai chu roreltu kam chhuak leh aw phawi dik tak a ni ta. Upa Denga chuan an lalpa chu ngaisang tih hriat taka en chung chuan a vanglai huaisenna leh a thinlung awm khauh tak mai chu kaihthawhin a awm mek a. A chhunga indona meipui Intham mek chuan a hmelma te lam hawi hian a mit a siai veng veng ta a ni tih a hrethiam kher mai. Seia chu a naute ho hnenah chuan, He indona hi kan cho chhuah a ni lo a, inhriat angin thu tha sawi a, kan ram chin a rawn nek lo tura ngenna kan zuk thlen mai a ni. Chumi hnuah pawh Kan Lalpa leh an Lalpa inbiakna kawng hawng turin an upa leh an pasal tha te kan zingah tel kan rem tih hnuah pawh min phiar ruin rawl rala chet tum ang maia min puh tumin min lam bun a, min chimih hial an tum a ni a. Tuman zamna rilru pawh hauh suh ang che u. Kan tu leh fate chhuan leh kal zel tur te tan kan ram humhim kan tum a ni a, kan hmelma te tam lamah in rilru pe lo ula. Remruatna tha in chu chu a hneh thei a ni tih ring tlat ang che u. Tunah chuan an lu sun nen an rawn thawk chhuak mai thei rih lo ang. Keini pawh chhun zan zawm a. Kalin. Kan khaw lam kan pan ang. Tichuan, ni hnih thum chhung vel chu an lusun leh an unaute tanpuina an dil chhung nen kan inbuatsaih hman ngei ang tih ka ring a. Zanriah ei vat ila i kal nghal ang u. Meichher pawh Kan ngah tawk alawm, tiin ro a han rel zung zung a. Thui fe meichher chi loa an kal hnuah an hmelma te hmuh phak loh tura an ngaih an thlen hnu chuan meichher chhiin an kal ta thung a. Saia chuan tuivai kam an ram hauh chin chu an hmelma ten an chhuahsan tih hre lo se chu chuan an chet lak tum dan a ti khailak ang tih a rin tlat vang a ni. Lal khawnbawl upa ho lal ina an rawn thlen kim hnu chuan Upa Denga chu a palaina thu kal lam leh haw lam sawi hawng tura Lalin a hriattir hnuah Upa Denga chuan engkim fiah fel takin khawnbawl upa ho chu a hrilhfiah a. A sawi zo chu khuavang kal lai ang mai hian chu hun chu a reh duk mai a. Chutah zet zawng Upa Denga thin chuan a tuar ta lo va. Tunah hian Seia hote pasal tha tlawmngai leh nun thap ngam rualin kan tuchhuan lo awm zel turte tan ngaw dai an nghak mek a ni a. Thing serh satin funpui kan er dawn nge ni a, Zopui khua hi kan pem darhsan vek mai dawn. Tah hian zam chunga Khawtlang aiawha rorel tura thukhawm kan ni lo va, kan tlangvalte hian an hlau hauh lo tih hre mawlh teh u khai a han tih meuh chuan an upa min pakhat Lalphawka chu rawn tawng chhuak ve lehin Khaihkhaih upa deng i thu hian min bar a khaih teh thut em a inngaihtuahna hun pawh kan mamawh ve alawm le, i hah deuh ania nge Tih pah chuan Luizam Lalpa vaukhanna chu a rilrua riak ber a nih thu leh Luizam Lalpa sawi anga thil thleng a nih ngat chuan indo chuan hun a duh reiin a hau tak hle dawn a ni a, a hnuk tawina tur ber kan ngaihtuah a ngai dawn nia a hriat thu te a sawi a. Upa Denga leh Lalpa thinlung chu harh chhuak phut ang mai hian an inmelh nghal zawk mai a, Engmah sawi lo chuan Lalpa chuan a mit chuan Upa Denga chu an khap nghal a. Upa Denga pawh chuan nui sup pah hian khaw dang a hawisan ta rih a. Upa thenkhat thung erawh chuan indona hian rah tha a chhuah lem loh thu leh nunphung pangngaia awm dan hi a kawng a awm chhung chu zawn tha an tih thu te an sawi thung a. Thenkhat erawh chuan Luizam khua chu kan aiin tam mah se Kan mal tan bik tawp nang, duh leh phungbawm pawh chu sawm ang hmiang, kan lalpa pawh unau lal chak tak tak nei lo a ni bik hleinem. Phungbawm sawm chu engah nge kan inthlahrun bik ang le? Kan thenawm Mualsang lal Pungur Liana pawh a mang an lai chuan kan puiin Pawi ral lian lakah pawh a tlu tur kan lalpa leh a khuate hian kan do kang ve bawk e. Chu mai ni lovin kan chhak Sairep lal Ngurkhuma pawh khi a mang an ni a lo thlen khan. Phawkhat inṭawmin kan ding ve bawk kha a ni a, kei zawng kan Luizam lalpa lakah hian ka tawte pawh a sai pha lovin ka theng thawngah a kal pha lo ka ti. Kan pasal ṭha te lah khualkai khawpa hming chher pha ngawt pawh. Ti zat hi kan nei a, hmanlai a ta tawh kan thenawm lal te mang an nia an vawn ber hi min phatsan dawn bik em ni? An rawn ti ve pap pap mai nen an thu ah chuan Luizam Lalin Upa Denga leh a pasal tha te a lo chhawn dan chuan a ti tlawm la tlangin zan a rei tawlh tawlh a, tlangaupa belpui tuihang sem chuan a chim sang tual tual a. An rel rum tual tual a, a tir lama zaizap deuh ho pawh chu an rawn pawr fo zel bawk nen a tawpah chuan an lalpa chu lo ding chhuakin thu ngaithla tur chuan an ngawi ta thap thung a. Lal Thangpuia chu a aw thum tham chher chak leh pa tak mai chuan a han ang tan ta a, kei chuan tu lal mah ka pun lo vang, ka buainaah hian tumah hnuh luh ka duh ngai hek lo. Ka hmelma te tam lam leh chak lam aiin remhriatna leh huaisenna a chak zawkin a pawimawh tih ka hre chiang a, indona hi kan chawh chhuah a ni lo. Kan ram chu hei hi a ni e. Tha te tein intai loin i awm ang u kan zuk ti mai a ni a. Anni chuan an chakna leh Tamna chhuangin min chim hlum an pawisa lo a ni zawk a nih hi. Mahse, ka hlau lo a ni. Tunah pawh Luizam Lalpa hian min ngam lo a, phungbawm a sawm mek a nih hi. Huaisenna tel lo a min do tura an hruaitu chu. Luizam Lalpa a ni tih kan hriat tlan ka duh a, kei chu zaizap zawngin ka kal dawn lo ve. Anni lam hian an duh a nih chuan kan ngaithla ang. Rawlrala chet zawngah phei chuan ka pasal tha Thanseia te thian ho, heng Hranghleia te, Rohnghaka, Savunga leh Zatawna te ho. Kaihhruaina hian kan tlangvalte hi indona mualah chuan khaw dang tluk loh an kai vek dawn tih hi ka hria a ni. Hei kan upa Denga pawh an vanglai tha a rawn tho thar leh a ni ber a, anni kaihhruainaah zawng kan khua hian pasal tha chhuanawm tak tak, Khual kai phaka hming chher tur kan neih belh teuh ang tih ka hria a ni. A han tih zet chuan a huaisenna thinlung leh lal a nihna atanga a rorel dan chu a inhmeh thlawt a ni. Lalkhawnbawl upa ho chuan an lalpa thu chu an pawmin an zah hle tih entir nan an kut an beng dar dar a. A tuk a, thing serh sat a, funpui er tur chuan thu an ti thluin an khaw tlangval ral kai phak chin zawng zawng chu zingah Lalmuala kem vek tur tiin tlang au an au tir ta nghal bawk a. Zingkhua a lo var meuh chuan le Lalmuala chuan Zopui tlangval ral kai phak chin tlangval leh pavalai chin chu mi zanga dawn lai mai an tlim hmur ta mai a. An lalpa Thangpuia chuan a mite hmaah chuan thu sawiin a upa Dengliana ho a, pasal tha palaia zuk kal te, Luizam Lal Ninzaliana khua ten thu tha sawi tum anga inbiakna kalpui hawng lam lo lam bun tuma an inbuatsaih dan te Upa Dengliana'n tun hma atanga a hriatna danglam bik neih thin avanga Kawng lo atanga lo hawngin an inphah tak hram dan te chu a sawi bakah tunah pawh ramri veng pah a pasaltha Thanseia leh a hoten an ram hauh chin chhinchhiahna perh tara an la awmna fual thu a sawi hnuah Lal chuan tunge kan khawtlang tana rinawm leh Kan khawtlang himna tura thih ngam apiang chuan mual laia thing serh hi han sat teh se, tiin a khawtlang valte chu a han ngen ta a. Upa Dengliana leh a pasal tha ten hma hruaia an sah hnuah tumah a bo a bang awm loin, thing serh chu an sah tak tliar tliar hnu chuan Lal chu mipui hmaah lo ding chhuak lehin, Ka khua leh tui tlangvalte u, Vawiinah hian kan khawtlang tan leh inlal tana inrinawmzia inlantirna hian in thinlung huaisenzia min hmuhtir a. Indohna hi kan cho chhuah a ni lova, kan khawdaingul upa Dengliana leh a hote chunga Luizam khaw rilru put hmang hian a cho chhuak ta zawk a ni. Eng pawh ni se, kan indo nghal ang tihna ni lovin inbuatsaihna leh kawng engkimah inveng zo tura Hma kan lo lak erawh chu a ngaih tak avangin a tul ang angin i han inbuatsaih phawt teh ang u tiin a thu chu a khar ta a. Zopui mipuiten thu kal lam leh haw lam an han hriat chian meuh chuan an thinlung chu tlawmngaihna-in a luah nghal a, mitin mai chu an meng rum al vek mai a ni. Hmanlai ata lal huaisen leh kaihhruaitu tha hnuaia vawiin thleng an nihna chuan an khawtlang nun chu a phuarkhawm thain engah mah tumah inphatsan ngai lo an nihna chuan an pasal tha Thansei leh a hote zuk fina Luizam khua chu zuk pawh chim rup mai duh pawl ho thu chu a ring nghal fu mai leh nghal a. Chung ho thawm chuan lal chu a tilawmin a vanglaia indona muala a hmelma te A hmachhawn lai chu a mitthlaiin a lung a leng veng veng mai a, a vanglai tha chu let leh ta hiala hriatna a nei thar reng a ni. A tuk khawvar tirh te atang chuan Zopui khawtlang funpui era zendeng leh silai mu te hruala kawng tinrenga ralven buk leh khawhungna kulh thawmthat ngai apiang thawma an buai laih laih lai chuan ni pawh A chunung her hret tawh a, chutih lai tak chuan kawt chhuah lungdawh lam atang chuan pasal tha seia aw ngei maiin bawhhla a cham vang vang ri an hriat chuan tlangval thaza deuh ho phei chu insum thei lovin kawt chhuah lungdawh lam pan chuan an tlan hul hul nghal mai a. Hetianga pasal tha rammu an rawn hlawhtlin hian dai atanga hla do chamin silai an lawn ul ul thin a, mahse, Khaw chhungah an lut mai ngai lo. Chutiang bawkin khaw chhunga mite pawhin an rawn pawh mai tur a ni lo va, silai te lawnin an lo chhawn ve thin. Nula ten an pasal tha rammu hlawhtling te ban tur arke ziak te an lo buatsaih thin a, tichuan awmni khamin milu an lam thin a ni. Mahse he thawnthu ah hi chuan chutiang chu a awm ve dawn lo a ni. A chhan chu an indo dan hian a zir loh em avangin sahawkna hun an nei lo a ni ber mai. An tan hun hi a hluin a chep lutuk deuh a, an tih dan phung pawh an zawm vek hman lo a ni deuh ber mai. Tin, hetih hun lai hian khaw thenkhatah chuan milu hawn leh milu aih hi an chiang lutuk tawh lo. Sea leh a hoten lal in an han thlen a thil awmzia an han sawi meuh chuan Lal Thangpuia leh Upa Denga te leh Pasal tha dang chu zan lama inhmuhkhawm relin thu an inchah nghal ta zung zung a. Upa Denga chuan, Chu Seia, kan perh dar chu an rawn sut ngam a maw? Chu zawng a thawk hmasa kan nih hauh lo mai le. An chet lak dan chuan a cho chhuaktu dik tak an nih chu a ti chiang hle alawm mawle. Kei ka tha a za thar zak mai ka ti. Kan tlangval te ho hi nun chan i han zirtir tak tak teh ang aw tih pah chuan khiang rah tla ang mai hian a khi heu tawh mai a. Seia erawh chuan Lalpa tunah chuan an lusun buai leh an chipui te an inpun chhung nen an la inpeih hman pawh ka ring chiah lo va. Tuivai kam chhim lamah leh Tuival luan chhuahna hmar chhawng lamah te khuan ralveng indah pahin kan hmelma te chet phung leh kal dan enthlak nan a that ka ring deuh mang e. Tin, a bakah tuna kan riah bukah khuan a zuamawm tawk lek mi tlem dah bawk ila, chu chuan anni ho hela kan khaw lam panna khan zawn an tumna min kawhhmuh hma theih ka ring a ni, a ti a. Lalpa chuan Chu pawh zan inah kan rel nghal ang, lo tlai lo ula tiin a lo chang a. Se pawh chuan ni e Lalpa tiin a ṭinsan ve ta nghal a. Lui zam lam thungah chuan an pasal tha pathum lai mai tuivai kam ṭiau pho a, lu bunga tlu ran mai te chu lui ral aṭang chuan an tlangval te chuan tlawm la zet hian an thlir a, khaw lamah zualko intirin An thil tawn leh chhiat tawh tur chu an han thlen hnu chuan thinrim zet hian a khaw chimin tuivai chu an rawn thleng thuai a, hlangte siama tlangval tlawm ngaiin lui kaia an pasal tha te ruang an han lak meuh a, khua an thlenpui meuh chuan khua hi a var tan a ni tawh mai a, Luizam Lalpa leh a upa ho chuan ruang chu An khaw kawt chhuahah chuan lo hmuakin an pasal tha te ruang chu an in theuhah an thlen hnu chuan muangchangin a upa ho nen chuan lal in lam pan chuan an chhuak chho leh nghal a. Lalpa chuan a makpa Liansuanthang chu a en vang vang a, I thu i duh hret a ni e, kan hlawhtlin loh pala thil thleng thei ka sawi te kha a lo thlen tak hi. Tunah chuan kan Lusei Lalte chuan mi rinawm lo leh phiar ruk hmangah min ngai tawh ngei ang le, min ti zak hle mai a, indona chu nang ngei hi a chawk chhuaktu chu i ni e, tun hnu atang chuan ka rorelnaah i thu ve tawh lo ang, ka farnu chu keima'n ka hrilhfiah ang, a ti chhum hmak ta mai a. A eng chuan nge maw kei pawh chu mi mawlh a, i thurawn ka lo lak reng reng chu le. Tunah chuan khua kan tlai zo ta. Chuvangin keini pawh indo tura kan inpuahchah nghal a ngai ta a ni e. Ka u Pianghanga hnenah upa Khaia han kal sela, a pasal tha Suankhupa ho kha min pui turin han ngen se. Tin, chu mai ni lovin. Hmar lam lal kan chite ho zawng zawng lo inhrilh darh a, tanrualpuiah ka sawm a ni tih hi lo teh darh nghal rawh se. Zopui Lalpa in kan ram min rawn chuhin kan pasal tha pathum ngawt mai min thah sak bakah kan khua min run turin tunah hian an inbuatsaih mek a ni tiin thu an than kual sela. Unau zahawm taka ṭankhawm hi keini hnamte tih tur leh kan zahawmna ṭhangthar lo kal zel tur te Musita an awm loh nan keini hian hma i hruai tih ang u an ti ang che tiin thu a chah fel ta nghal a. Luizam lal pawh tunah chuan a awm mai mai hman ta lo. A pasal ṭha chuan vawr an chi te zingah chuan kual thang phak an nei ve. Chihna ho chuan an tlangval zanga chuang mah tur chuan an khaw kulh leh ralven buk te chu an thawm thain. An khawhar neih pawh chu duh anga ngaihsak hman mang lo chuan an ruang thlak zo chu an buai nghal hle mai a. An tlangval ho thinrim leh tlawmla pawh chu an meng taihlar tawh hlawm mai nen. Tunah chuan indona meipui tang ut mai chu par chuang khawpin engtikah nge a inman kai ang tih chu mite rilru leh thinlunga inṭam mek chu a ni ta. Chu favang romei zing pareih mai hnuaiah chuan. Saitluanga chuan an khaw chung tlang sang then hmun atang chuan. Khua chuanin chu kham kova ding chuan tui vai kual ral a, luizam khaw lam chu thlir vang vang chungin Kimi ngaihsian kim I ngaihtuahna leh ka thinlung hi khua nun min zawm tawh tih ka hria e. Engmahin min ti danglam zo tawh lo vang. He indona meipui hian i sam zai khat te pawh a kang hauh lo vang. He indona thelh tur hian tih theih nang leh kei hian kan nei. Chu chu i huam phawt chuan Kan chi te ve ve inkara inhriatthiam lohna hi kan hneh ngei ang tih hi ka ring a ni tiin a romei zam paw chek kara luizam khaw lam hawi chuan a phun sep sep a. Awle, heti zawng hi tun tuma kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta a, ngaithlatu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi e.